Awle, kumin kum 2021 BCM bei rual thuzir atanah hian Isua zui turin awm tih kha thlan a ni a. Chumi hmang chuan thuzirna te kan nei a. Tichuan sermon hunah thuzir bu buatsaih ni lovin thusawituin Isua zui turin awm ni tura turin tuar ngam a ngai ni tih thupui kha kan nei a. Chumi hmang chuan vawiinah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bungkua chang 23. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se, a ti a. Tin, chanchin tha Luka ziak vek bungkua chang 57 tanga chang 62ah tihian kan hmu leh a. Tin, kalkawnga a kal laiin tuin emaw a hnenah, I kalna apiangah ka zui ang che, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Sihal ten kua an nei a, chungleng sava te pawhin bu an nei a. Mihring fapa erawh hi chuan a lu nghahna a nei lo, a ti a. Tin, midang hnenah mi zui rawh, a ti a ni. Mahsela, ani chuan, Lalpa, ka pa mi vui tir zet rawh, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Mithiin anmahni mithi chu vui rawh se, nang chuan Pathian ram thu va hril darh zawk rawh, a ti a. Tin, midang pawhin, Lalpa, ka zui ang che, amaherawh chu ka ina mite tawng thain mi thlah tir zet rawh, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Tu pawh lei leh na a kut nghata hnung lam en chu Pathian rama mi ni tlak a ni lo ve, a ti a. Bible chang chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm chak theuh rawh se. A tu lang zelin Pathian thu chang dang pawh kan la chhiar turah ngai ta ila. Kan thupui hi thupui Dangdai emaw a ni lova thupui langsar tak a ni a. Heiah thetah hian thil chiang em em a chu Lal Isua zui tak tak tur chuan tuar ngam a ngai ni tih hi a ni a. Hei hi khawi tanga intan nge? A awmzia chu Evi leh Adama tena Eden huana an bawhchhiat atang khan Pathianin mihringte hnenah, Lei hi nangmah vain an che dungin awm ta ni, tiin Adama leh a thlahte kal zelah thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a. Pathianin a a mihring siamte Eden huana a dah a, leilung hi lua khata chite thlah a lo pung tura a tihna zawng zawngte kha Tikhan Eden huan ata awm tlak a ngai ta lo va, chuvang chuan Pathian lakah mi hran lo niin hnawhchhuah a lo ni ta ni tih kan hmu a ni. Hemi atanga hemi nun nei leh leh tur chuan hetah hian a hau tak zia kan hmu a. Chuvang chuan Leviticus kan en chuan bung 17 chang 11 ah Tisa nunna chu thisenah chuan a awm si a, in nunna atan inremna siamna tura maicham chunga ka pek chu ni, nunna atan inremna siamna chu thisen ngei chu a ni si a, a ti a. Tin, hei vek hi Hebrai bungkua chang 22 ah, Tin, dan thu zawngin engkim thawmai hi thisen a tih thianghlimin a awm thin a, thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo, a ti bawk a ni. A awmzia chu he Evi leh Adama bawhchhiatna avanga mihring ina kan chunga thihna lo thleng he mi chhandamna chang leh tur chuan chuti maia neih chi ni tawh lo a ni tih kha a ni a. Chuvang chuan he Isua zui tak tak tur chuan tuar ngam a ngai ni tih hi a lo chhuahna chu thuthlung hlui atang tawh khan a ni a. Chuvang chuan Lal Isuai zui tak tak tur chuan tuarna hi a bul intanna, a kal zelna tur kawng pawh niin a lang a. Fakla siamtuin ka vanram in nuam tak kawng chu kraws a ni tih hi kraws awmzia chu kan hria a, Lal Isua tuarna kawng kha a ni a. Chuvang chuan hei hi Kan bih chian, kan en chian a ngai a, a camp ah te kan lut thin a, pian thar te Councillor te leh Speaker ten pianthar a tulna te an sawi thin a, tah chuan nakina kan chan ropui zia tur te tikhan kan sawi thin a, piantharna tam tak chuan kan han chang mai a, mahsela a kalkawng a zui tak tak erawh chu tui tam tak chuan kan peih leh lo va, kawng lakah te kan kir leh mai thin a ni. Vawikhat chu ka rilrua awm pakhat tehkhin thu kan thiante nen a Reiek tlangah Bethel turin kan kal a, a kawng kha a lo chho si a. A tirah chuan kan phur tlang em em mai a, nimahsela kan thiante pahnih erawh chu an peih ve ta lo va. Tichuan, keini chu a hrehawmah pawh kan ti a, kan bei tang tang a, tawpah chuan reiek tlang chu kan han lawn chhuak ta a. A tlang chhip chu lo nuam em em mai a, thli fim te a lo tam bawk si a. Helai kalkawng hahthlak em em kan thlan zawng zawng te pawh kha a lo fai ta vek a. Kan thiante kha ka it ve em em a, ni kha an chau a kalkawngah. Tichuan kan han chhuk thla leh ta a, kan let thla leh hnuah pawh tikhan thing zo lo chuan an lo awm a ni. Ka rilruah kan ringtu nun kawngah hian mi tam tak chu kan kal kawngah hian Lal Isua kan phal leh thin a, a hrehawm lai tak a tuar ngai lai te hi kan peih lo thin a ni. Nimahsela Lal Isua zuitu tak tak a rinawm tak tak tur chuan tuar a ngai ni tih kha a ni a. Lal Isua ngeiin tu pawhin mi zui a duh chuan Mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se tih hi a ni a. Helai midang pawn zui tum tam tak an awm a, nimahsela Lal Isuan min zui dawn tak tak a nih chuan han en ula, sihal te an kuan nei a, chungleng sava te pawh hian bu an nei ni. Nimahsela mihring fapa erawh chuan lu nghahna nei lo va ni tih kha a hrilh dan a ni a. Min zui dawn a nih tak tak chuan Ka kawng ka kal kawng hi in kalna tur kawng a ni a, a sava te emaw sava angin bu in nei lovang, sihal te ang pawn kum awmna tur kua in nei lovang a tihna ni pawhin a lang a. Helai hian a Lal Isua zui tur hian engkim kalsan a, chan ngama tuar ngam te pawh hi a lo ngai ni hian a lang a. Tu pawh lei leh na lei leh na kut nghata hnung lam en chu Pathian rama mi ni tlak a ni lo ve a ti a kha. Hrehawm pawisa lo chu Lal Isua zui tlak tur an lo ni lo a ni tih kan hmu a ni. Thuthlung lui hunah pawh khan han kir leh ta ila, rinna fak hlawh tawh te dinhmun te pawh khan hre ta Hebraiah khan Hebrai bung 11 ah khanin rinna a fak hlawh te chanchin kan hria. Mosia kha han thlir leh ta ila, Mosia chuan Aigupta ram ro ang zawng zawng ai khanin Pathian mite nen tih duh dah a thlang thu kan hmu a ni. Pharaoh-a fanua fapa vuah kha nih kha a duh lova tih kan hmu a. Fa tan an la a, an rokhawm tur tur atan lal atanah pawh Mosia kha buatsaih a ni a. Nimahsela, nakinah a ropuina tur nen an khaikhin chuan chung zawng zawng chu A khaikhin khanin Mosia chuan Pathian mite nena tih duh dah a thlang ta zawk kha a ni a, ram tha leh zual a beisei avang a ni. Vawiinah hian ringtute engatinge tuar kher a ngai em mi? Tuarna hian a awmzia takah chuan rah chhuah a nei a, nakina kan ropuina tur, nakina kan chan tur a kha han ngaihtuah ta chiah ila, Eden huana kan hlauh tawh chan let leh na kha a ni a. Chuvang chuan ringtu hmasa te kha an lo fakawm em em a, Josefa chanchin te kan hria a rinawm a, tiang khanin Aigupta ramah unau ten hralh mah sela Pathian lakah a rinawm tlat a, thlemna tam tak pawh tawk, hmeichhe lakah pawh thlemna tawk ni mah sela khang zawng zawng ai khan Josefa pawh khan Pathian kha a duhthlanna la awm zel a ni. Ringtute kan nun kawng hi ngaihtuah ta ila, han chhut ta ila, Hebrai bung 12 chang hniah chuan ti hian kan hmu a, Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a tih kan hmu a ni. Tuarna kha an thlir ta a, Hebrai ziaktu hian nimahsela nakina a ropuina tur leh a chan tur ropui zia a han hmuh khan khang zawng zawng kha a thlir khan tuna a tuarna te kha chu engah eng tham mah a ni lo a ni tih kha a hria a. Hei kei pawh hi han sawi ta ila ka testimony pakhat. Ralvawnga. kan kal a, chuta kan kal chu a ka haw a, rawngbawlin kan chhuak ve a, in ka thleng chu ka nupui fanaute zawng zawng kha an lo dam lo fai vek a. Tah chuan pawisa kan nei tawh bawk si lo, thing kan nei lo, tui kan nei lova, neih hi kan nei tawh lo a ni. Chutah chuan kan inchhung kan lut chiah kha Pathian lakah khan ka vui ta a. A chhan chu a rawng kan bawl ve chhung em em hi chuan ka nupui fanau te kha a lo enkawl ve turah ka ngai a ni. Lalpa, i tih tur i ti lo a ni kan chhungkua lakah hian. I rawngbawlin ka chhuak a, i rawngbawla ka chhuah hlain chuan ka nupui fanau tih i lo enkawl ve tur a ni. Hetiang a nih chuan i rawng hi ka bawl dawn tawh mai mai lo a ni ka ti a. Ka thin a rim em em mai a. Marawh chu zanah khanin a thian ho te an rawn kal khawm a. Chutah chuan hei zan inah ralvawng kal ho kha pualin fellowship neng u an ti a, kal a ngai ning tih ka kal dawn lo ka tih pawhin e i kal loh chuan min ti tlat a, min nawr chhuak lui ta a. Zai pawh ka zai peih lova tichuan kan han thu a, ka thin hi rim em em mai a, ka thu tum reng mai a kilah hian kil khatah hian. Nakinah chuan ding meuhin kan thian pakhat hi a rawn ding chhuak a, hla kan thlang teh ang a ti a. Chu chu a hla thlan chu harsatna tinreng hnuai leng kan ni tih kha a ni a. Tichuan chu hla chuan han sa ta a sak pawh ka tum chuang lo. Nimahsela chang hnihna Krista kohna dawngtu zawng zawng ten engtinge kan chhan zel dawn le? Harsatna tawk lo rawngbawltu awm maw Zion Lal tana beitute tih chang kan han sa chiah chu ka thinlung i den ang dawt hian a lo ni a. Tah chuan ti hianin Pathian hianin a Lal Isua ngei hian ka bulah hian ka fa tia min rawn ko ni hian ka hria a, ka fa harsatna tawk lo rawngbawltu i hriat te han sawi teh le a ti a. Chutah chuan harsatna tawk lo rawngbawltu han chhui teh tia Hebrai bung 11 kha min han hmuh tir ta a. Hebrai bung 11 a rina fak hlawh te chuan chanchin min han hmuh tir chu thenkhat chu tlangah te pukah te savun uia tuam hlum te thing zei zei hlum chanchin te kan han hre tak tak a. Mosiana Aigupta ram ro te aia Pathian miten a tih duh dah a thlan dan zawng zawng te min han hmuh tir ta. Tah zet chuan ka tuarna kha kan en ve ta a, ka fa pakhat pawh ka la hlauh lo va. Chutah chuan a rinna fak hlawh tawh te tuarna kha kha kan fellowship na intiat hian min hmuh tir a. Kei a tuar ve na kha chu kha inchhungah khan sihsen hi rawn vak lut ta sela. Chutiang chuan Lalpan min hmuh tir ta a ni. Ka zak ta em em mai a, ka tuarna kha a lo nep zia kha min hmuh tir ta. Lalpa mi ngaidam rawh. Eng ang pawhin ka nupui fanau te chu lo dam lo pawh ni sela i rawng bawlin ka kal zel ang ka ti a. Tah chuan inhlan thar nehna kha Pathian hnenah ka nei ta a. He hla phei chu ka duh zual a. Chuvang chuan Lal Isua zuitute tak tak kan hmuh chinah, kan han hriat chinah chuan thuthlung hlui atanga thuthlung thar Bible-ah chuan hmuh tur tam tak a awm a. Tirhkoh Paula te kha kan en let a, tirhkoh te thil tihah khan Zawlnei Agabana a Paula kawnghren a la a, Jerusalem-ah chuan he kawnghren neitu hi kal suh se a ti a, hetiang hian phuar in awm dawn a ni tia inphuar kha an tap an tap a nih kha. Nimahsela tirhkoh Paula chuan Jerusalem-ah hian phuar chauh ka huam lo he, ka huam lo si, thih pawh ka huam a si, a ti a. Ngatinge in ṭah ni tih kha Paula khan a sawi a ni. Khatiang khan phuar chauh ni lovin thih pawh huamin Jerusalem-ah khan Paula kha rawngbawlin a kal a ni. Lal Isua zuitute an lo tuar nasat zia te, Petera te Lal Isua tuarna an en ve a, vawi tam tak hmeichhe mah mai mai te pawh a lo phat tawh kha. Thlarau Thianghlim a hnenah lo thleng a, Lal Isua zui tura duhthlanna an siam tak tak chu. A thiang a thi tlak ve pawh ka ni love tiin kei chu a letling zawnga khenbeh tlak ka ni a tiin Petera te pawh kha a letling zawngin an khengbet a ni tih kha an sawi a. Engmah hlauh a nei tawh lo. Lal Isua zuitute Robert R. Thingtawna chanchin hi ka chhiar a. A chanchin hian min hneh em em a. Mizorama chanchin tha rawn hril tura a rawn tirah pawh a neih zawng zawng kha mi hausa a ni a. Nimahsela chu a neih zawng zawng pawh chu chan huamin rawn seng sovin Mizoramah te hian missionary a rawn tir kha a ni a, Sap upa leh Pu Buanga te rawn kal kha a ni a. Vawiinah hian Sap upa leh Pu Buanga kha mi fel ber chu ni lo mai thei. Mahsela Mizoram tanah leh a bik takin keima tanah hian Sap upa leh Pu Buanga kha Mizoramah rawn kal ta lo sela Vawinia chhandamna ka neih leh vana ka hming ziak a ni a, nunna bua ka hming ziak a nihna leh Pathian roluahtu, Pathian fa ka nihna hi ka chhut thin a, a ropui hi ka ti a. Vanramah pawh hian kal ta teh reng ila Sap Upa leh Pu Buanga kha ka hmuh hmasak duh pawl a niang ka ti thin. Heng ka thlir hian An chanchin ka chhiar thin hian min vel tu a ni fo thin a ni. Vawiinah hian khawvela ka neih hlu bera ka hriat ta chu hei aia hlui ka la nei lo, chu chu enge ni chatuan nunna hi ni. Lal Isua thihna leh thawhlehna avanga chanchin tha kan lo chan a hi ni a. Sadhu Sundar Singh-a chanchin kan chhiar leh a, ani pawh chu a neih zawng zawng ro khawmtu nia chhungkaw ro rawngbâwl nan a hmang fai fek a. Paula te khawvel thilah chuan an pachhiat zia kan hria a. Timothe hnenah a thawmhnaw neih ang ang rawn la khawm tura tih pawhin a savun kawr fual te a a savun lehkha a neih chhuna kha a ni mai ni. Khawvelah in ropui tak a neih thu kan hre lo Paula khan. Nimahsela Paula kha a ropui a ni. Vawiinah hian ka tih laia mi hausa hming kan hre tawh lo. Nimahsela Lal Isua tana tuar ngam, Lal Isua tana chan ngam Paula te rawngbawlna avang hian Mizoram pawh hi kan van neih phah a. Lal Isua zirtir hote avang khan Mizoram pawh hi chanchin tha kan dawn phah a ni a. Vawiinah hian nang leh kei hi Enge ni kan dinhmun ve ni tang le? Isua zui turin awm ni tur hian enge eng model nge ngai ta ang tih ka thinlung a awm a. Isua zui turin awm Isua zui turin awm a tuar ngam tur chuan kan model atana Lal Isua hi a ngaiin ka hria a. Chuvangin Lal Isua hi kan model ah lo hmang ta ila. Gethsemane huanah An man dawn zanah a tawngtai khan, Ka pa, he no hi i la sawn thei lo mi? Nimahsela kei thu ni nangma thu ni zo rawh se ti kha a thlan pawh thisen angin a far a. Nang leh kei atana a tuarna hi a rapthlak a ni. Philippi-ah chuan kan hmu a, ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak lel theiah a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin, bawi anga insiam a, Amah leh amah a intitlawm ta zawk a, tiang chuan thikhawphiala thu zawmin a lo awm ta, Kraws a thihna ngei chu tih kan hmu a ni. Lal Isua khan a nun pumpui rawn inhlan ral thakin ama tanah pakhat mah a zuah lo va, an khenbeh an man dawnah pawh tiel nan an hmang a, midang tidam thei mah an intidam thei si lo tiin an tiel tawngkam te pawh kha kan hmu a ni. Nimahsela chung pawh chu a pawisa lo va, nang leh kei chhandamna kan nih theihna tur atan chuan Lal Isua khan chan a lo ngam a, tuar a lo ngam a ni. Eng che nge Pathian hian min hmangaih? Han sawi fiah dawn ta ila, Pathian hmangaihna chuan Hmelma te, amah hawtu te, amah khengbettu te tan ngei pawh a an thatna tura thi tlenga thawhsak duhtu a kha a ni a. Chutiang chuan nang leh ke tanah hian Lal Isua chuan a taksa a pe a, a nunna a pe a, tichuan thi khawpin thu a lo zawm ta a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan chumi avang chuan vawiinah hian nun kan lo nei ta kha a ni a. He Lal Isua hnung kan zui dawn chuan chan tur a tam tak a awm. Mi tih ang kan tih ve loh te, Josefa anga a nula tha tak tak emaw, tlangval tha tak tak emaw ka chang chuan kan kalsan a ngaih chang a awm ang. Tin a chang chuan miten sumdawnna lamah an hlawk em em a, chutianga an tih ve pawh tih chakna a awm ang. Thenkhatah chuan miten an hlawkpui dawt tlem te han sawi a, hlawk mai na tur te pawh a awm ang. Nimahsela, Josefa te anga dawt pawh sawi duh lova khatiang khan rinawm taka khatiang khan tuar pawh ngam zawka an lo tih rah kha kan tih tlang te pawh awm thin. Vawiinah hian Lal Isua hnung zui tur hian tirhkohte thil tih kan en chuan bung 14 chang 22 ah tian kan hmu a. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni tiin zirtir hote chu an ti nghet a, rinnaah chuan awm reng turin an infuih zel a ni tih kan hmu a ni. Tunah hian Afghanistan ram buai kan hria a, Afghan sipai ho chu nuai tel an ni tih kan hmu a ni. Nimahsela, Taliban ho chu sing nuai pawh kai lo an ni an ti a. Nimahsela, an an inbei ta a, ka thil hmuh chhuah pakhat a chu. Anni chuanin thih ngamin an hmanraw eng kha an bei niin a lang a. Chutah chuan hnehna an chang ta zawk a ni tih kha a ni. Vawiinah hian ringtu nun kawngah pawh hian mi rinawmte Lal Isua vanga tuar ngam, Lal Isua vanga chan ngamte an lo tam hian Pathian ram a lo zau thin a. Vawiinah hian Isua zui ti rinawm hi kan ramin a mamawh a, Khawvelin a mamawh a, Pathian pawh hian chutiang chu ringtute zingah hian a mamawh a ni. Chuvangin dodana karah pawh hlau lova a thusawi zel a ngai nih hi. Tun tum Mizoram leh Assam ram buaiah pawh khan ka thil hmuh chhuah pakhata chu a ram chhan tur hianin a kan thalaite, kan police te chenin an lo huai hle a ni tih kha min hmuh tir a ni. Miten Ram tana nun an lo hlan ngam tawh chinah hi chuan tawh an lo khirh hle a ni. Silai mu kha a hlawm lo a ni lo, mahsela silai mu pawn a ti zam zo lo. Burma ram buai kan hria a, tunah pawh khian khi an bei chho a, nehna la chang zel turah pawh ngai ila, hmeichhia pawh tu pawh silai ri karah khan an zam lo reng reng a ni tih kan hmu a ni. Vawiinah hian khawvela ram tung ding tur leh khawvel ram nei tur pawh khatiang kha a nih si chuan keini chatuan daih tur Pathian ram a kan chan theihna tur chuanin mi huaisen, mi rinawm, tuar ngam, chan ngam kan nih hi a va ngai tehlul em. Paula ten Hrehawmna leh phuarna in khawtinah min hmuak a ni tih kha an sawi a ni. Nimahsela, he ka tih tur ka hma bak hi ka hlen phawt loh chuan ka nun hi thlakhlelh tlakah ka ngai lo a ni, a lo ti tawp tawp zel a ni. Ringtu hmasa te kha an va lo fak awm tehlul em. Martar thisenin Kohhran a din i, Lal Isua thihna hian Kohhran a din a. Chu Kohhran a lo ngel nghet a, a lo than chhoh zelna hmanraw pawimawh taka chu tuar ngam, chan ngam ho nun hmang hian ringtute chu sawh ngheh kan lo ni thin a ni. Chuvang chuan Daniela te thian ho pawh kha an tlem hle reng rawn mai. Nimahsela, an thukam, an tawngkam chhuak kha a ropui hle mai. Lalina rawhtuina meiah ka paih dawn chu ni a tih pawhin zamna chi ten nei lo. Kan Pathian hian rawhtuina mei ata hi min chhan chhuak thei a. A min chhan chhuak dawn lo pawh ni sela, i milim bawma chibai hi kan buk dawn lo reng reng a ni tiin huaisen takin an tuar ngam a. Tah chuan meipuiah paih an ni a, nimahsela meipui pawhin a kang chhe ila sam pakhat pawh a kang kir lo. Sakei bak nei pu kan paih lut a, sakei bak nei kha pawh tih chhiin a awm a nih kha. Ringtu nun chu a sawi sawi mai pawh a dai dai ngam zelna nunah hian Pathian ram chu tih ngeiin a lo awm ta a. Daniela Pathian, Daniela thiante Pathian chu Pathian tha, Pathian dik a ni tih kha puan chhuahin a lo awm leh ta a nih hi. Vawiinah hian khawvelah hian Pathian ram din a ti zau a, ti nghet zel tur kan ni a. Chuvang chuan Isua zui turin awm hi eng ang tak hian nge khawvel hian Lal Isua an nei ang? Kan Mizo zingah pawh engzat nge, kan Kohhranah pawh engzat nge Isua zui turin awm hi Lal Isuan a nei ang le? Chuvang dodalna karah, sawichhiat karah, isikna karah te hian Keini hi kan la rinawm zel dawn em? Lali Sua ngein chanchin tha Luka ziak bung 14 chang 26 chang 27 ah tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa te, nu te, a nupui te, a fa te, a unau te, a farnu te, ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir an thei lovang. Tu pawh mahni kraws pua mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lovang tiin a sawi a ni. Chuvang chuan vawiinah hian keini pawh Lal Isua zuitute ni tur hian kan inbuatsaih sauh sauh a pawimawh a ni. Chuvangin Timothea thawhnihna bung thum chang 12ah chuan tihian kan hmu a, Ani tu pawh Krista Isua a Pathian ngaihsaka awm tum apiang chuan tih duhdahna te a tuar bawk ang. Kan thupui hi a van dik tak em? Isua zuitu tak tak kan nih dawn chuan tih duhdahna te a tuar bawk ang tih kha kan hmu a ni. A pumpelh lam a ni lo. Chuvang chuan meipui a paih ngam te pawh kha a lo ngai a, sakei bak nei puka paih ngam te pawh kha a lo ngai a ni. Nimahsela chung zawng zawng chu tihian rawngbung riat chang 18 ah kan hmu a. Tunlai tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Nakina kan ropuina tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo an lo ti a ni. A va ropui tehlul em? Paula hian a hmangaih leh a duhsak a rawngbawlpui a nghawng kawlbahpui ngawih ngawih. Timothe hnena a thusawi hi keini hnenah pawh a sawiah ngai ta ila ti hian kan hmu a. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, Chanchin thahriltu lam hna thawk la i rawngbawlna kha hlen rawh. Duhsak zawngte han infuihna atan chuan a na nge ngawng khawp mai. Marawh chu a thu hi a pui a ni, fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin thahriltu lam hna thawk la i rawngbawlna kha hlen rawh a lo ti ta a ni. Vawiinah hian hreawm tuar peih lo te hi kan ni em? Pianthar chu Kohhrana inhman chu Lal Isua zuitu nih chu a ho tak i ti tawh em? Hnatlan a tam si, thawhlawm a tam si, Sawichhiat a tam si, mite rel a tam bawk si. Kha kha phur ta ila tawh em? Kan nupui fanau te kan thlahlel ngawih ngawih a chain kalsan a ngai a. Kan indaih lo em em laiin pawisa pawh inti nge niang kan tih laiin kohhran hruaitu ten envelope an rawn khawn a, thawhlawm thawh hun a nin ti a. Mahni hna pawh kan thawh a tul em em laiin hnatlang an han ko va. Group hnatlang a ngai, biakin sak hnatlang a ngai. Tih tur hlir kha i tan phur ta ni em? Marawh chu Paula chuan Timothe hnenah chuan nang erawh chu fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin hriltu lam hna thawk la i rawngbawlna kha hlen rawh a ti tawp mai ni. Kan pianthar hian he kan dam chhung Nga tanah hian a ni, chatuana tan a ni tih hi kan pianthar hi sawi ila. Lal Isua kan zui hian reilote tan a ni lo. Nula tlangval inngaizawng chanchin an sawi a, an inhmu phat a inngaizawng ta a hmeichhia in chatuan pawhin ka then lawng che a ti a. Nimahsela thla hnih thla thum lek an ral ta a, a nula khan a bialpa ilo ngaihzawng dang a lo nei leh hman tlat mai. A bialpa lungleng lutuk khan hla phuah ta a ni. Aw ka ngai em che chatuan tawi a ti an ti a. Lal Isua hnung kan zui hian thi thleng a rinawm a, tuar ngama chal ngam tura inpekna tel vek a ni tih hi hria ila. Amaherawh chu kha tuarna leh kan channa khan nakina kan ropuina tur nen hi chuan tehkhin tham a ni lo a ni. Chuvai a hnen kan thlen hunah kan la chiang ang. Vawiinah hian hreawm dawn thin mah sela, Theiriata hlimna a lo thlen lai khan kan naute ho an han lum tak tak mai Theiriat tlang atang khian. An thi then an ban te an ti thi a, tawk tawh lo mi kan tia kan upa nen. Keini tih hi chu engmah a ni lo. Lal Isua tuarna kha ngaihtuah teh u. Enge zir tur kan nih? Lal Isua tuarna nasat zia heng engmah a ni lo an ti a. Motor kawngah rawra zing an han lum leh tak tak mai a. Ringtu nun chhel a ngaih zia entirna a ni e an ti a. Vawiinah hian ka rinna fak hlawh tawh te kawng te, Lal Isua zuitu te nun kawng hi han en ta ila, khawvel ngaihah chuan an ropui lo pawh aniang. Nimahsela Lalpa ngaihah erawh chuan milian mi ropui an ni ang. Vanah ro an khawl khawm a ni. Sulrul leh tuiek ten na an ei chhiat theih lohna hmunah vanah intan ro te khawl khawm ro u tih kha kan hmu ni. Vawiinah hian ka rilru awm thin chu hei in ka la nei ve lova, kan pension pawh hnai viau tawh a, mahse ka thinlung a rawn awm thin a chu. RCC building tha tak tak an sa a. Vawiinah hian kei a sak duh ve chu vanah RCC building pangai tha zawk kut a sak loh in tih kha Paula chuan chu chu in rilru awm tlat rawh se, chung lamah chuan in rilru nghat tlat lo min tih khan min rawn ti che leh thin. Chuvang chuan in tha hian min ti hlim zo tak tak chuang lova, khum dup pawh hian a muttuina tak tak a thlen lo a ni tih kan hria a ni. Chuvangin kan hlimna tak tak a chu Lal Isua vanga kan chan te, Lal Isua vanga kan tuarna te hian hlimna tak tak kawng min thlen zawk a ni. Chuvang chuan thawk zel la i thawhah lawm rawh min ti a ni. Chuvangin lawmna kim te hi rawngbawlna hi a ni a. Lal Isua hnung kan zuinaah hian tuar ngam, chan ngam ma fimkhur taka hreawm tuar ngama chanchin tha thiltu lam hna thawk a, he rawngbawlna hlen theuh thei turin a thu kan ngaihthlak te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.